Hey, Hnahlan kan oma lo cha kan thlenga anuam be khop mai in pakata hianin room pahnih om zela lai hianin hei room pahnih kan thlen na tak chu ni ya lehlam lama chuanin balcony om boka thleng hi mi khual hian tam vak lo ni mai thei kan thlen ni hi chuan ke ni chau hi kan ni ya room te ruak nem ve vewani chuan tui dongin om lova ma se voina lo khong don an tia zia om tura nga yang avot viawa tui votin kan han buala geyser te lo om lova mundanga po lo om vak ngai lova geyser hi ngetinge ni kan ngai tha ve deuh po ni mai thei lots vela hian kan room balcony atanga Hnahlan khua lan dan ani hi hết trăng hết chân Burma bukan này tổ khóc bằng tro sao sao đó mà cái này cần thấy mấy tỷ nào nữa mà Grape pot khóc mấy grass cho hẳn phá về sẽ cho nên môi để rùa lằng khua chơi vía